chi bai vek ule The Hobbit movie nen kalau let le ta tunruma kan en ho tur hi The Hobbit Battle of the Five Armies sang hile sompalia ti chua kha ani movie director hi Peter Jackson a tholani in changtu de chu Martin Freeman Ian McKellen Richard Armitage le changtu ngai te kha kan hule don ani The Hobbit movie pathumna atopna ni bok chu kan lo thleng tareng mai part 1 le part 2 hi recap to ania en du dan playlist emo description a movie link ka da do ne ole The Hobbit Battle of the Five Armies chu en chhotan nga lango part 2 to pa khan ere bora tangin dragon smoke chu thinrim takina thok chuak ta dragon otho tu hi Doctor Strange chakha ani dragon chon askarot lektang hun chu panding halin thorin le anau te pon an thlir liam ringot mai lektang mi pui chu thabarin an chi aya borsap chon ro hlu chu thiar chuakin long manga hun him lampan alo tum mek ani doi zep ve khop mai taurel chuan kili fili oin bofur le batafa te chu ina tang roi chuakin mun him laman pan watangai thua rila long mang chuan an kal chuak ta ti chuan smoke aron thlenga khwa chu aron beitan ta a chen he so khop mai borsap le anau te chu an kal chak hlei theilo an ro phur chu ari tham em wang ani Alfred chuan an zan deuh nan ti in ro chu tuya apai thla borsap chuan ro ai nangma irit jok ti pa in tuya nam thla dei chu ti lai chuan ba ta khan na chua theinan thruia lo siam chopa thak thain borsap kha aok futa long hnung thinglor khau taka chuan in batin tan in bang chu a cheta a ba ta po a chuak theita ani bata chuan tawarom na lam chu panding halin alon chawa a chipa chuan thal silai lo om to lo a thal ken nen chuan dragon chu akapa dragon tan chuan engti na ma ani lo thak hiana po atling lo ni na lang dragon thinlung zona ko om chu hreng ma se ka fu theilo a fapa be na khan hnuai lama tangin a lo thlir renga thal muduma da thatna chu an la that lo ti hriain hruya chuan a uai kaya taurel te chuan an dang man lo thalmu chu lain apa omna tawar chipa chuan a lon ta dragon chuan tawar chip chu aron tham thuta bata thalngul chu abung ta dei mai dragon chuan ama tha tum tu bata chu azuam sau sawa ipa poi min that theilawa ti lai chuan bata chuan a thalngul bung mang khan thal silai lo siam chopa afa pa kau ki chu tin ngil nan mangin dragon thinlung zona ko om chu a hu chiang ta khop mai le ti chuan thal a tha ta thalmu chuan dragon thinlung tak chu chhun fuin dragon po chuan na ati kher mai chunglama thlok chhovin a hnuk a chat zui ta hnuai lama tla thain borsap long tak chu a zu del ta borsap po chu thi zui ngalin bata chuan dragon chu a that ta ani erebora bilbo le mite ho po chuan an lo khave chi a dragon thi chuan thorin chu a zedik tak aron chuak tan chu dragon in bilbo hena alo hril lok dai to ani thorin chu apu king thorang chi in lunglu le rang ka chak mangai na in alo khat zauta Dragon is dead. lektang lam alo lang vele a fili le a thian te chon erebor lam pan an tum mek kilia chuan taureli chuan mani zui ve turina tia ma se a thei si lo anlal thupek angai chan ri angai ani kilia chuan taurel chu hriat rengna lungker moya pea erebor lam panin an chuak ta lektang khwa chu dragon in ati theveka an ho tu pa po athi to boxi Alfred chon lal hrota tum chuti lai tak chuan ba ta kharon langin Alfred a chuaron dangta mi pa ngai mai ini tin a fapa be na khan aron phet lua a chung te nen dam taka in mulein mi pui ho po chuan ba ta chu dragon thattua di ti hre thiamin an choi moi kher mai ba ta chuan an chen na hmun a chiat veka wangin mi pui zong zong chu del kho pui lam pan turin atita sili kili bofur oina te chu erebor thlengin a chungan lut chia
บิลบัวขัดเหลามาชนหัลวัดินทอรินาจูอันเรียดทรินทอรินาคาดีโตเหลาทูอเหลาหิละมานิมาเสียลนาขัดินอาทินาริมหลุรบกะฟิลิเอเตฮาวโปจูอาร์เกนสตันลงลูอันหูมาจงหัลจัรตูรินทูอาเปตาอันนี้บิลโบจูปอนาชัวกินอากอร์ชงอิบเตียจังอาร์เกนสตันลงลูจูอพอร์ชัวกะดราก้อนลักจังคานอารุชัวกเทียเหลานี้ดราก้อนจวนลงลูจูทอรินาเปลาตูระอาจาอาวางินบิลโบจวนทอรินาอาเปตาเลาอันนี้ดราก้อนอาทีตัววางินออกเทจูอันอินเตลคอมตาอาจอกฮาวินเอเรบอร์เฮาสักนัจูลากเวกอันตุมอันนี้จุดที่ไล่จวนอาฟปาคาอารอนแข่งอาจอกกันเฮนาจวนเอลฟ์สิไปรัวลินเอเรบอร์เฮาสักนัจูลากันตุมเวทเฮาทูอารอนชิลตาจุดที่งันนี้จวนเอลฟ์เนนอันนินมาชนเงยยังไงโดนตีเรียอินอาจอกจวนอาฟปาจูกุนเดย์บาตาอันสิไปตำจอกเกาตูรินอาตีร์ชวกตาอันนี้เลลมาจวนเลโกลาสันตาวเรลินเฮนะทิลทะเลาตักเลาแข่งตัวอมติจูฮิลินปัตรูโตปาบอลกาอาจุยนาลามาคันออกเตจูอินเกาโคมินอินดาวันอินเปโตทูอาฮิลอันนี้ติดจวนออกเตเอ็นทีใช้ตัวรินกุนเดบัดลำจวนปันตาดอลกุลดูราจวนเกนดัลฟัจูอลาตางเมกาออกปักหัดจวนอาจุงบุนจูลักตุมินเกนดัลฟักุจูตันตุมเมกจุติไลตักจวนกาลตรีลิคาอามาเจ้าวินารอนเทงกาลตรีลจูอาพาวเวอร์ฟุลคบไหมอากุดคิงขัดเจ้ามังินออกจูอาไว้ดาร์เวกไหมแลจุไลหุนจังเกนดัลฟาฟวยชัวตุมเมกไลจวนลัลปกวเตทาราวนาร์สกูลันตีเตจูอันรอนินลาร์ตากาลตรีลจวนอาพาวเวอร์มังเทโลอัลรอนเล่สรุมันเตอันรอนแข่งเท่าว่าทาราวเตจูอันรอนเบตารัตกาสักขาอารอนแข่งเกนดัลฟัจูพูรชวกินกาลตรีลโปอาจาวโตเครมายจุติไลจวนเนโครแมนเซอร์สาวรอนนิบกจูอารอนินลาร์ตากาลตรีลข้าอารอนดิงชัวกะอาปาวรมังินสาวรอนจูโกลกิละตัวเตวังไลคุนาอัทอนเบาตาอันนี้อัลรอนจวนจุไลหุ่นชัวสันวัดจูรถมาเซสรุมันจวนชัวสันเลวดูเวลาสาวรอนจูอารอนเกียร์เลงไงโดนตีถูสวินอัลรอนเฮนาจวนกาลตรีลจูมุนหิมารวยตูรินติตาสาวรอนจูอามาเจ้าว่ามาชนตุมอันนี้ Leave Sauron to me. I need that horse. What? เกนดัลฟันออกสิไปเต้นรัลทวมเชรินอินดาวตูรินอันินบวชใส่ตีอักหัววางินเอเรบอร์ลำปันฮัลจัวตุมาอัดเทียนปาราดกัสจวนอโดยเตียงจุเปอินดูสักนั่นเองอันินขาตาอตูกาจวนบาตะเลอามีปุยเตโปเดลขปุยันเหลาแข่งตัวมีปุยเตจูเอตูร์ในลวินันริลตรามแมกจุติไลจวนเทรนดุลเลอสิไปเต้นเอตูร์ตำตกเก่งินเดลขปุยันหล่นลุดตาบาตะจวนเทรนดุลจูลมทูเตลาชิลลัวมินเทรนดุลจวนอาทิลดูเบอร์เอเรบราอมทูจูอสอยตากิงทอรทีนูขันอาทิลดูเบอร์จูลักตุมมาเซอาช่วงดราก้อนละอมมาวางินละเทโลอันนี้จูทิลจูลุงลูวาร์ทริมอยตักอลาวเนียจูเวเลบาตะจวนทอรินันอันเฮนาอลาวเตียมโตดราก้อนอาทียนีจวนอันเฮาสักนาอาซาดเวียอันอินเซมตูร์ทูอาสวยค่ะเทรนดูละเฮนาจวนสวยชัวกินติจวนอันปัญญาจังรัวลินเอเรบอร์เบียนตุมตามาเซบาตะจวนทอรินาเบียกมาสักพดอาดูเอเรบอร์ลำจูอปันตากุลจูอวัดแข็งกุลบังองจังจวนทอรินันเนนอันอินเบตาบาตะจวนทอรินันเฮนาอินดาวนาอัดเห็นเหล่านั้นเทรนดูละจูอาทิลดูเปล่าเกลเลก็มีเต็นเฮนามินเหล่าเตียมโตอินเฮาสักนาจูอาซาดเวอินอินเซมตองเล่มมาวัดติตาไมอาทิลสวยจวนทอรินาอติถินริมตาอินริงเรงาอันอมถูสวยอินบาตะจูทอกเบาตัวรินาตียบาตะจูเดลขปุยากิร์เลอินเทรนดูละเฮนาอาทิลเรียดจัววัดเทนตาเทรนดูละจวนจุดเตียงอันนี้จวนนักตุกซิงะเอเรบอร์จูกันเบียงอาลาวติตามีอะไหม
thorin le a hote khovela sipai thaber som pathum te chu in do turin an lo in siam meka thorin a chuan bilbo chu kor pakhat pein chu kor chu ngun ham thal le feki bar poina chuntlang zolo ani bilbo chuan an thil du le a thutiam hlen mai turin a tia thorin a ro chuan a lo du lo Legolas le Taurel te chu ok sipai hun pui gundei ba tan lo thleng chia bol ka chuan ok sipai tam tok le bak lian chi te chu leivera tang chona kau chuak ta tam takan ni tam tak Legolas ate pahni chuan an lal le an mi te chu an thril hriat vat angai ti hriain man ho takin an kir le a khua lo vara azokan an leiver leinhuai kong chu lo en dikin chu leiver chu erebor rang taka an thlen theina na shortcut an siam ani Gandalf chu del khopui ron thlenga Trendul chu munghalin ok ten erebor bein tum thu chu hilta ok hau chuan erebor an la theini chuan thimlalpa sauron chuan khovela alalram engmar chu adin le thei pha don ani Even Gondor itself will fall. All kingdoms should rise again. chu mi zan chuan erebor lama bilbo chuan hrui siamin kulatang chuan a uai thla del khopui lam chu apan ta Gandalf anen khan in huin bilbo chuan Trendul le bata te ma Arkenstone lunglu chu tilanga he lunglu hi nei ta ula in dawin tum chu in thul le theyangem ti na zot ani Gandalfan Alfred chu kovin Bilbon khua chua san theilo nana vengtlat turina tia ma se an veng helo na samai an hriat lo hlanin khua lo chua sana erebora chona kirle ani atuka chuan elf le mirhing sipai te chu erebor kul ma an om vek toa in bei an tran hmain an in bele lok bata chuan Arkenstone lunglu chu Thorin a hmu tirin Thorin chuan ama bum tuma aleman ron kenga ni arin thua soilai chuan Bilbo kha aron in rol ta Thorin a hena Arkenstone lunglu dik tak ani thule ama nge in bata chu apek thua soi chuak ta Thorin a chuan karing em chia min phasan ti pa in kulatanga the thla katum Gandalf kha aron thlenga Bilbo chuan hena pekir turin Thorin a chu a in rem siam pui thei hlawa Bilbo chu a himta ti chuan tlang lama an mi tan len ta mi te sipai tam tok mai ron thleng ta chung hau chu iron foot te ni in an lalpa chu deina ania Thorina lai chin u nau pa ani deina chuan Trendul an hena in dona i du mo i hmunge yang ti pa chuan akir le ta a sipai te chu thu pe in mi te hau chu an ron che chuak ma sa ta beram pachal kirhol tak tak nen chuan an ron tlan thata elf sipai hau chuan thal ne na lo kapin mi te hau chuan an thal mu chu in dan na fin thlak zet changkang em mai nen chuan an danga elf hau chuan an khan lo khop mai chutia anin bei mup lai chuan tlang chu monster chuan ti kuain chu kwa tang chuan ok sipai tamlu tuk tak mai an ron chuak ta rui mai le an lalpa azok chuan erebor langei turin thu ape ngal boka ti chuan iron foot elf le mirhing te chuan du thlan turan nei to lo in sui khomin an tang tlang ta ti chuan battle of 5 e diklo 4 army chu alo in tran ta ani ok sipai tam tak chu del khopui beitura thupe kan ni ta bata chon an khopui ven himnan a sipai te chu khopuya ker dorin thu a peta ani
del kho pui chu ok te nan lu chil to wangin ba ta chon Alfred chu anu pui fanau te lo veng him turin atita a huai sen na ina tin lo ben a chu ngun ham pe in nutling ang chuan a in cheya me chekara om ve dei mai rang ka chak tam tham tak chu hu fu in ri sak zet chuan sa himna zong ve zela elf le iron foot te chu an chana chetran ta orc sipai chuan tamin troll enga mozat anon tho chua pui bok sia ere bor kul chunga chuan dualina kha thorina hena avakala indona kan tela hun to takzet avati thorina ero chuan indona tel chuala du chuang lo ikal som lo ani chuan ka thatang che tin alo voutlat mai dualin chu beidong takina kal sona thorina chuan vision nei zuin rorel na in chung chuat chu rangka chak vek alo ni thut mai chuat chunga chuan smoke dragon po kha alo om renga tleng kol zar zarin thorin po chu chuat rangka chaka chuan apil bo zuita adu amna le masial na thinlung chu in mufia in o chuan king thorang inilo aron ti zuita alal lukhum chu pai thla in a haute hena chuan avakalta ani a haute chuan thorina an thriat thin kha ani le to ti an lo hre thiam hala Will you follow me? ti chuan kul kong khar chu dar lian tok chuan aron chu chia thorin le a haute chuan ron tlan chuak ta ren Gandalf Bilbo te chuan tho huai theya iron foot te chuan lo troi om hal vatin orc te chuan beita miro thap thorin le anau te anon tel ta ka chuan battle of the five army chu a in ran ta thorin chu a unau pa beram pachal chunga achuanga asipai thabik fili kili dualin le balin ate chu huain azoka omna lam chuan panta ani azok chuan dang turin asipai te atir hala fili ate chu beram tolai lira chuangin orc te chuan an khan lo lutok thorin chuan an hnunga aron zui vele a orc te chu an him sam hiam mai le troll lian pui po chu an sam tlu mia ching he lian chi khan anon bei thut mai balin chuan a thian te chu beram chunga chuanga an tumram lampan tur chuan atia ching he lian chi chu ama chawin alo ma chon don ani hre tak chungin balin chuan kal san ta del khopui chunga troll pakhat aron lutlat mai Gandalf nen in ma chonin radaka sa tiang pek chu alo man thei bok silo troll chuan a volhum man rep tia an hnunga virvom lian chi an vom chua tura Alfred akha lo bi ruin tal chua atumna lama rangka chak pakhat a thlawa chu chuan virvom cheng chu ti perin troll ka chunga tak a in kho lut zok mai ti chuan troll chu tlunghal topin Alfred le troll chu an thinghal ni nalang chuti lai chuan Legolas le Taurel te khan ron thlenga Legolas chuan Gandalf fan hena bol ka le anau te chu lever kong ron zo mekin Ravenhill laman ron pan thu a hrilta Gandalf chuan thorin le ami te chu Ravenhill an om mek thu soin ok sipayan ron thlen bel chuan thorin ate chuan puituan mamo don ti chu soin chuti lam chu apan ngal Taurel chuan an lalpa thendula chu awa muwa thorin le ami te chuan puyan mamo thu chu hrilin thendula chuan thorin ate pui chu lo du lo thal nen chuan atina a thal chu sa chet sakin tha avauta Legolas kharon thlenga an lalpa chu aron dang ti chuan thorin ate omna lam chu an pahnih chuan an pan ta Bilbo po chuan thorin ate pui chu du viau ma se Gandalf chuan itel ve na chian ni lo atitlat mai
hun danga kalsonin wanring zungbun kha aphor chuak ta a zungbun chu bunin thorin ate puiturin erebor chu apal tlanga anom na lam chu apan phei vezel thorin fili kili le dualin te chu tlang chi pan thlenga azokate mu tu rengan lo om to lo ti chuan thorin a chuan an thang kama ta lo tiran tu mani chu a ring ta a anaute pathum chu lever chunga lu turin atia an lu ma chia chuan bilbo kha aron lang hlol mai thorin a hena chuan ok sipai dang an lampan an ron kalmek thu chu a hril ta a ti chuan azok aronin lanta filia kha aloman chu niin avit hluma thorin ate omna chuan aron pai thla chu thil chuan thorin ate chu ati thin rim ngang mai thorin le azok chu in panin anin bei nga la pork le asipai te chuan ron thleng ta a kili dualin le bilbo te chuan thei top chuai nan lo bei ve zel taurel le legolas te chuan ron thlenga legolas chu baklian chi in thlo pui tirin tlang ding sangop na hmuna thleng thei hlova thorina beiron tum ok tlan mek te chu ral khata tangin alo that zela thorin chu a chan himta ani ber bol ka khan bilbo chu a khong thu chora maktak main a that zui lem lo akal san le maya bilbo chu awan nei khop mai ti chuan bol ka chuan taureli chu panin awa bei thuta taurel chuan a hni lo khop mai bol kan soisa khepin ti hluma tum lai tak chuan a bialpa kili chu ron thleng ta ma se bol ka chu alo chak phiana kili po chuan hi lovin kili chu bol ka chuan a that ta ani taurel chuan thei top chuain bol ka chu khampanga zon thlak pui atuma ma se an tla thui lo hlo lekola sakhan alo hmuwa athalmu zo to boxi vanei thlak takin trol pakhat chuan ra le lama kai theina tur tawar chu asit lu hlo mai bol kanen chuan in ma chonin anin beita Legolas chuan hun rem chang nei ma se thorin a chan nan ngun ham chu a kho chawa a voi hi nan thorin chu a chan him le ta ti chuan azoka fapa nen chuan anin be le ta Legolas chuan a chi pa tak chem vit lutin kilia phuba chu alata ani thorin le azok ate chu lo la in bei mekin an chak dun boka ne tu zo kan om theilo chu ti lai chuan Gandalf le amu pui an ron thlenga mu chunga chuan Radagast le Bjorn ate kha an chuanga Bjorn chu mu atang ron zuang thlain savoma a in ti changta a orc sipai te chu ati hek rem rem khop mai chu ti lai chuan thorinan a thluaka vora azok chu a buk rin zokin vurtui chunga atlaluta vurtui chuan len zelin thochama athi mai ring deunge thorina chuan alo thli renga chu ti lai chuan akuta a chem vua nen thorina ke pha chu aron chun tlang pop mai aron zuang chuaka thorina chu chan che zokin hnuailama atangta azoka chem chu theito pin alo danga ma se thi chil lo chu kongdang om lo ti hre thiamin a in vi tirta ti chuan azoka thin hnuna vit vein vurtlang rok khop chuan a vit tlang ta ani ok lalpa azok chu athita thorin po atliama na te ma wangin atlu topa bilbo kharon thlengin in chan theiani to lo ti a hre thiama a hnuk cha ma in thorina chon bilbo hena ka thian tha tak ini mi fing tak le riru tha tak pumi ini atia ti chuan a chat kha zuita ani an thian te kha an ron thlenga thorina an lalpa chu thing thi in chi bayan buk ta
Legolas chuan apa hena anlal ram chua sana du thu chu a soita chu vele trendu la chuan a fapa hena dundein lampan tur le Strider Aragorn ti bok te chu zong chuak turin atita ani. What is his name? Is known in the wild as Strider. Legolas chu akal chuak hal trendu la chuan taurel chu va muin kilia ruang chu alo sun mek ani asipai te nen puivat ni ta sela nunna anin chan tlem deu tur. Atu ka chuan thorina ruang chu lalram pathum te chuan an vui liam ta thorina bera thi ta ka wangin alai chin unau pa deina chuan a ai o in Erebor chu alua zui ta mite ho chuan Erebor an lua to wangin Bilbo po in lampana a ho alo hun ta jinkong thui tak zo ho ton ni awangin nukul treu chungin anin tha Bilbo chuan kan khua in ron kal ani ngai chuan min ron tlo ngei don nia ti na cha hloma ti chuan Gandalf anen Hobbiton lampanin an kal chuak ta ani khodai an thlen chuan Gandalf chuan Bilbo hena wan ring zungbun chungchang chu a soi chuak ta nge a zungbunin ama athunun lonan film khur hle turina cha chulai mun thleng chu Gandalf chuan thlain Bilbo chu a in lampanin a hota awa thlen chuan abung ruate chu an lo lilam na samai kum khat chuang te meu a ombo wangin athito tura an lo ngaya Bilbo chuan thorin anena an contract chu thil lilam tu pa a mu tira chu pa chuan thorin oken sila chu tu chia nge ani a lo zot let Bilbo chuan thorin oken sil chu a thian tha tak ani thuina changa He was my friend. movie top na chuan Bilbo chu kumza chuanga upa lo ni to a pona Gandalf or hiat chuan man mo takin atlan chuak hal Erebor ram lem po chu alo la kol thareng ani ole a chun zom na hi The Lord of the Ring The Fellowship of the Ring kha ania The Hobbit movie chu alo top ta khati zong kha The Hobbit The Battle of Five Army sang hi le som palia ti chua chu alo ni le ta mi tu po athil ti suala a in thira malampana ke apen chuan powerful tak alo ni ta thin ani video dot le ma chu hun man nuam phot le